Thupuan bung thum chang riat. Philadelphia khaw hnena thuchah Philadelphia khaw hnena thuchah Thupuan bung thum chang riat. I thil tih te ka hria, chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo va, tuma khar thei loh i hmaah kawngka ka hawng e. I thil tih te ka hria, chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin ka thu i pawm a, ka hming pawh i phat lo va, tuma khar thei loh i hmaah kawngka ka hawng e. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Helaiah hian Kohhran hrang hrang hnena Lal Isua thutsa a kan hmuh te zinga pakhat pawimawh em em inang Kohhran tin hnenah chuan hei hi a sawi lem lo va, amaherawhchu chu helaiah hian Philadelphia khaw hnena Lal Isua thuchah hianin i thil tih te ka hria a ti a ni. Zaninah hian heta tang hian enge zir tur kan neih le Kohhran hote hian ringtute hian Pathianin kan thil tih te a hria. Korinthon hnil bunga chang sawmah chuanin kan taksa kan awm lai nge a kan thil tih a zira rorel saka kan awm tur thu hi Bible in fiah takin min hrilh a, a a chhia maw a tha maw a ti a ni. Chuvain thil tha lo kan ti nih pawn chumi ang zel chuan rorel sakin kan awm dawn a, tin Pathian duhzawng thil tha kan ti nih pawn chumi ang chuanin rorel sakin kan awm dawn a, kan thil tih ni lo Ni lo hian kan thil tih ngei hmang hian Lalpan ro min rel sak dawn a ni. Chuan zaninah hian thil tih a pawimawh khawp mai a, amah chu helaiah hian thil pakhat kan sawi tel duh chu rinna avanga khawngaihna chhandam kan nihna lungphuma kha kha khanin a sawi nghing chuang lo va, a nihna takah chuan rinna avanga miin a khawngaihna chan hian chu khawngaihna chuan thil tha tih duhna pe thin a nih chu. Chu thil tha tih duhna chu Pathian atanga chhuak a ni tih hi Philippi bung hnih chang 13 ah khan a inziak a, engtin a inziak? Ama lawm zawng anga bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a ti nih chu. Chuvangin ama lawm zawng, Pathian lawm zawng, enge Pathian duh zawng anga thil ti tura keimahnia thawktu chu amah Pathian tho hi a ni tih hi Bible in fiah takin min hrilh a nih chu. Chuvangin chu chu mina a pian thar tawh a, khawngaihna chan hian amah Thlarau Thianghlim a rawn cheng tawh a, chu Thlarau Thianghlim chuan he Bible anga nung tur hian chu ringtu chu chhungril atang hian a nawr kal tawh dawn a ni. A kal em kal lo em tih erawh kha chu rorel a nia ngaihtuahin awm dawn a nih chu. Nangmah awm Thlarau Thianghlim hi chuan hei hi chiang takin hria la, thianghlimna kawngah hruai dawn che. Pathian thu awihna kawngah hruai dawn che. Lalpa ṭih a zirtir dawn che. Maw? Tichuan enge thil tih kan tih hi sawifiah ngaiin ka hria zaninah chuanin Bible-a inziak Pathian thupek zawng zawng zawmna a sawina a ni hengah hian. Tichuan thuthlung hluiah ringawt hianin thupek emaw dan 333 a awm a, chu chu Genesis leh Deuteronomy inkarah khan a ni a. Chu lo pawh chu thuthlung tharah te thil tam tak thupek tam tak te kan hmu leh a. Chung zawng zawng chu vawinia hian kan hriat tur chu ringtute ina kan nunpui tur a lo ni ta a nih chu. Tichuan chung chu kan en chuanin engtin nge Pathian hian kan thil tih te hi a buk ang kan tih chuan pakhatnaah chuanin Pathian thu angin thil kan ti em tih hi a buk dawn a nih chu. Pathian thu angin thil kan ti em? Chungah chuan enge Pathian thu anga thil tih chu pakhatnaah chuanin mitin an awm dan ang zel a ti a nih chu. Kan awm dan ang hi Lalpa hian a en dawn a ni. Kan awm dan hi Lalpa hian a hai lo tih hi hriat bawk tur a nih chu. Chutah chuanin kan hlangem Lalpa tan hian nge nia chawhpawlh nun kan nei. Chungte pawh chu Lalpa hianin kan awm dan hi engmah hi hai a nei lo a, a hmu fek a, kan rilru put dan zawng zawng nen a hmu a, mahse kan awm dan kha pakhatnaah chuan a en dawn a, engtin nge awm, Pathian duh dan angin nge awm a, a duh loh zawngin nge awm tih kha a nih chu. Pathian duh dawh zawng chu enge kan hria a ni tawrh o. Inngaithlawm takin ngei awm a, chapo takin thiante hmangaih a tawngtai saktu ngei nia an chhiatna tura an chanchin tha lo lai rel ching tih te. Enge awm dan kha Pathianin a buk dawn a nih chu. Mi retheite khawngaihna i nei nge mi hausa te pak maw tlawn hawrh hawrh ching mihring i nih khang te kha i awm dan kha Lalpan a en dawn a nih chu. I hnathawhnaah khanin i ti tak zet em? Nge nia lupan hnathawhin a miin min hmu lei nem tia ti ve ti ve mai mai ang khan rin tlak loin hnai thawk thin em? Nge nia i sul hnu chu miin a enge an en pawh a Lal Daniela chungchangah khan kan hmu a hei hi. A hnathawh chungchangah khanin sawiselna tur an zawng a ni tawh amah thiktute khan ertute khan. Mahse chu laiah chuan Daniela testimony chu engmah sawiselna tur an hmu lo a ti a ni Bible chuan. A ropui ka ti a. Chuvangin Pathian a ṭihna khan a nitin nun leh Babulon lal mah lal rawngbâwl mah ni se langin Pathian rawngbâwl ang inngai a hna na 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 kha chu ṭha takin sawisel bawkin a thawk tih hi kan hria a ni. Chutiang chu ringtute testimony a ni tur a ni. Chuvangin kan awm dan hi Lalpan a en dawn pakhatnaah chuan lang thei lam aw. Chuan chu ai chuan a lut thuk leh dawn ta. Mitin an awm dan ang zel leh an thil tih rang zelin a ti nih chu. A dawt leh Lalpa ina rawn buk tura chu thil tih ina rah a nei a kha a ni. Tuna ka sawi mek hi Jeremia bung 11, 17 chang sawm thu kha a ni a. Kei Lalpa hi mitin an awm dan ang zel a ti a tawh lo, an thil tih rah ang zel. Rah hi Lalpan a lo ngai pawimawh khawp mai. Thing tha a rah chhe thei lo a ti a Lali chuan. Chutiang bawkin thing chhia pawh hi a rah tha thei lo a ti a ni. Chuvangin a rah a that chuanin a thingkunga pawh kha a tha hrisel tihna a ni. Pathian nena mina Pathian mina a zawm tak taka Pathian a ṭih a, nitin a duh zawnga nung tura Pathian ke bula thu a, Bible chhiar ṭawngṭai a thupek zawm tumna tak tak rilru mina put chuanin a rah kha chhe thei reng reng lo a nih chu. Mahse chumi ni lova a lang a pau mai a, a mawi hnai a inkhawm te, mahse reng rilru a Lalpa ṭihna tak tak nei lo pindan leh chhungril nunah leh a fal a, a tlat fal ve leh a, a tisa chakna leh a nawmna tur leh khawvel bawlhhlawh tinreng maia kha a ban zuk zuk zel a nih chuanin chu chu Lalpan a hmu dawn a ni. Chu chuan rah tha nei dawn lo a nih chu. Chu en a hmasa berin Pathianin kan nun hian eng rah nge chhuah, kan thil tih hian eng rah nge chhuah entir nan rawng kan bawl ta. Pathian Thlarau Thianghlimin a ti tura min tih kan tih chuan chu chuan rah duam a chhuah dawn a nih chu. Chulai chuan thil tam tak sawi tur a awm a ni. Pathian Thlarau a rawng bawl tur chuan maw kan tisa hi a ral a ngai. I duh dan anga rawng i bawl chuanin i thawk ve teuh anga mahse reng lawm an i nei chuang dawn lo. Chu chu zaninah hian rorelna i hmachhawn hmain tlang takin ka hrilh duh che a ni. I mihring thahnem ngaihna atanga i tih hi i ti ve teuh thei. Mahse reng Lalpa bul tan leh Lalpa atanga chhuak leh a mittlung a nih loh chuanin lawman pakhat mah nei dawn lo a ni. Chuvangin zaninah hian rah chhuak tur chuan Isua kan awm angai tih hi hria ang u. Rah chhuak tu chuan amah awm a ngai. Chu chu Zohara bung 15 ah amah ngeiin chiang takin a sawi a, Kei grape hrui ka ni nang nia peng te in ni, peng tin rah lo piang ka pa in a paih thin a ti. Peng tin rah a piang a ti thianghlim thin a, rah tam leh zual nan. Aw. Chuan Pathian in rah turin min duh a engtin a tih chutah chuan keimah ah awm reng rawh u. Chuan engtin? Kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang a ti a ni. Amah a awm reng kha Lalpan thupekin min pe hmasa nge keimahni awm reng kha min tiam hmasa? Amah a awm reng tur khanin thu min pe hmasa a ni tawh lo. Tam takin a kan hriat loh chu, a Pathianin min tlan tawh alawm an tia. Mahse ka unau hei hre rawh, tlan tawh che alawm a dik, a thisen a luang, i sual man bat cross a pek tlak sak tawh che. Mahse amah a awm reng tura tan i lak ve loh chuan nangmah hian a awm reng thei bik ro. Chu chu lo hria ang che. Chu chu nen min ka ro ka ro ka ro an tihna chhan chu Pathian min a pawl loh na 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 chuan engtin nge maw an nun a tui hnan ang le? Bible chhiar tura a hun a pek loh na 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 chuan Lalpan engtin nge biak ang le? A dik em? Tawngtai tura pindana luh pek loh na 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 chuan Lalpa aw engtin nge hriat ang? Chuvangin zaninah hian I thenkhat chuanin khalaiah pawh khanin hnial hnial khan hi kan hrat khawp a ti rawh mihring chu. A, ka zu ruihna hmunah pawh min be tho alawm ti pawl te an awm a ni maithei. Mahse leng chung chu maw zah ngaihna a ni tih lo hrethiam ang che, nunphung pa ngai a ni lo. I boral a phal lo a, a kohna che nih kha. Zu hmunah pawh be teh reng mai, mahse maw a biak dan chu a rorum tawh lutuk a nih chu. Nathan Morris, England atanga chawr chhuak a nia, khawte reuh te atanga chawr chhuak a ni a tia. Chu pa chu a pa hian chanchin tha dik tak cross thu hi a buaipui a, cross leh thisen hi a buaipui ber a nei a. Tah chuan ka pa chuan in chung thu tak chu kan naupan te ta min zirtir thin a, mahse kum 16 ka lo nia tlangval ka lo nih tawh hnuah chuan tunah chuan Pathian kawng nunna kawng ka kawh hmuh tawh cheu a, ka zirtir tawh cheu a, puitling in ni tawh a, in kawng thlang ve tawh ro min ti a ti. Tah chuan kei chuan khawvel ka thlang ta ti. Kan tlan ta tak tak a, bar ah te zu nen, thian nen, hawk lak nen tiang khanin kawhmawh kan bawl a, nawm chenna ler lam kha ka pan a ni chu a ti. Mahse Pathian mi hriat a lo nih tawhna ah khan Lalpan a rawn bia a nih chu, zu hmunah bar ah min bia ti. Tun hi i tan last chance a ni, tun bak hi ka ko dawn tawh lo che min ti ti. Pathian hian ultimatum a siam thin tih in hria em? Enge ultimatum sap tawng hi ka rawn hmang leh thin a. Maw thu tawp a siam thin. Vaukhanna hnuhnung ber pek hun a nei thin. Chu bak chu maw kha kha i tlawlh vaih a, kha kha maw i hmaih vaih chuan kha hun remchanga kha i bawh pelh chuan kir lehna awm tawh lo. Chu chu chiang takin hre rawh. Pathian hi zuah za ngai a dawh thei a, min nghak reng dawn a maw i ti ange? Ni e, a dawh thei lutuk a nghak ang che. Mahse tawp nei loin a nghak lo tih erawh kan hriat angai. Noa hun laia mihring te kha Pathianin an sim mahna tiin Noa lawng kawngka a khar thlengin a nghak. Noa luh hnuah khan kar khat chhung kawngka la khar lo tiin hria em? Bible kha lo zir chiang ro. Kar khat chhung kawngka la khar lo, kawng a la hawng, mahse an lut duh lo. Chuan khar ni a nei. A khar hnuai erawh chuanin chapin, chumin, khawngaih dil mahse a hawng tawh lo. Ka unaute u, kawhmawh bawl tan hian Pathianin zahngaihna a lantir ngei mai. Mahse kawngkhar hun a nei thin. Hawisan hun a nei thin. Mimal angin, chhungkua angin chu chu Bible ah hian sawi tur a tam lutuk. Hnam angin chutiang a hawisan te, ram anga hawisan te hi tam tak an awm a ni. A hawisan tawh chinah chuan maw an hmelma ten an duh tawkin an lip se tawh mai. Israel fate pawh kha Pathian an lama ṭan chung chuan hmelma te kha eng a tam, tuifinriat kama ṭiau vai vut zat te tih hmun ṭhenkhatah chuan an tam lutuk. Mahse Lalpa'n a dosak ṭhin avangin an hneh zel ṭhin a ni. Amah chu Lalpa'n hawisan a, Pathianin a hawisan ve chuan maw an hmelma te khan an sal bet an ti rethei ṭhin a nih kha tiraw. Chu chu chiang takin Israel history atang hian zir rawh. Pathian i hnaih chuan anin a hnaih ang che. Maw? Pathian hnaih rawh ti chuan anin a hnaih ang che ti tawh Jakob bungli chang sarih chang riat kha lo chhiar ula. Pathian kan hnaih lo chuan anin min hnaih dawn lo tih hi hria ang u. Hmu awl a awm lai Lalpa chu zawng ro ti em? Hmu awl awm lo hun awm dawn tihna nih chu. I duh hun hunah hian Lalpa hi maw i au e i i au ei dawn lo tih hi lo hria ang che. Hmuh awl awm lai a awm. A hnaih lai a awm. Chuvangin Korin lehkha thawnah chuanin tun hi chhandamna ni a ni a ti. Tun hi hun tha a ni a ti. Nakinah, nakinah, nakinah i tih chuan maw nakin a rawn her chhuak lo mai thei tih hria ang che. Engtikah nge Lalpan i nunna hi a tih mihsak dawn che i hre lo. Hun i nei emaw i tih lai khan i nei lo thei tlat. Chuan zaninah hian muang suh. Reinhard Bonnke, Africa a Apostle ropui Pathian mi hman ropui lutuk. An nuai a mak ta duaih tel a rawngbawlna ah khan a rawn kal thin. Video hian an la thin a maw? Hetia camera an lak chinah hianin hmuh theih tawp thleng hian tuifinriat ang mai hian mihring hi an tlem hmur mai nih chu field zau tawk tawk ah te an ti thin a. Khatiang reng reng a mipui kal tam kha hmuh tur an vang khawp mai. Mahse Reinhard Bonnke-a gospel hei chanchin tha hrial kha chu maw simple lutuk. Mahse thlarau thianghlim in hna thawk thin. Chu Reinhard Bonnke chuanin enga tinge mi hian min zawt thin a, enga tinge heti em em a i thusawiah hianin thahnem i ngaih thahnem i i van ngai tan tan em an ti thin a. Tah chuanin thahnem a ngaihna chhan a kha sawi fiah ta a nih chu. Vawi khat chu rawngbâwl hian khawi hmunah nge ka hre tawh lo, America vel a ni maithei nge ni Germany, amah hi German a ni ta. Tah chuan thu ka sawi a, umm thalai rual zingah hian a ni a, an rawn inkhawm theuh a, tah chuan sawmna a siam a nih chu Lal Isua hmingin. An nunna Lal Isua hnena hlan turin sawmna a siam a. Tah chuanin then an ding a, then an ding lo a, mahse nula pakhat khan a mit a la tla tlat mai a nih chu. A thutna hmunah hian a thu a kun a, a tap zawih zawih mai a ti. Ka mit kha la tlat mai nga ti nga ti nge mawni aw chu nu chu. A ṭah zawih zawih bik chu le a ti a, mahse langin khatia kohna siam lai kha chuanin va ngaihsak bik a kha rem chiah lo va. Tichuan inkhawm an bang a, an ṭin ta vek a, mi an darh ta maw tih hnuah chuan chu nu chu a la ṭhu reng a nih chu, la ṭap keuh keuh mai a, a va pan ta Reinhard Bonnke chuan chu nu hnenah chuanin enga tinge ṭhiannu i va lung ngai ve, enge awmzia a ti a. Tah chuanin a sawi ta ṭahna chhan a chu Sawmnei siam lai khan ka nun hi Lal Isua hnenah hian pek hi ka duh lutuk a ti. Mahse pek ka duh em em lai chuanin ka bialpa ka bula thu chuanin i kal a nih chuan kan inthen nghal ang min ti a ti. Min vo a nih chu a ti. Inhlan tura kei pen rual rualin keini chu tawp a ni mai a ti a. A bialpa hmangaih bawk si, pasal atan a lo hual tawh nge kan hre lo. Mahse Lal Isua hnenah nun hlan a duh bawk si, chumi nunin sual nasa lutuk rum chu a lo tap chhuak kha lo nia. Tah chuan Reinhard Bonnke chuan a khawngaih ang reng khawp mai a. Mahse tih vak ngaihna kha awm lo a, duhthlanna chu ama siam tur kha a ni si a. Tah chuan a tukah chuan chumi campus ah chuanin umm tlai velah niin ka hria aw, ka kal a ti, keiin ka kal a ka va walk kual vel kha. Ih mipui hian lo tlim hmur mai a, thawm khan nei ve deuh rum rum a. Tah chuan eng intizia nge mawni aw ka tia, ka va pan hnaih nak chuanin a zan hmasa a thutlukna siam fel thei lo nula kha a lo thi let der mai nih chu ti. Ka pawh chhawn loin a thi hmiah. Ka unau te u Setana hian maw ruk ru chu ru tur leh ti hlum tur leh ti chhe tur lo chuan a rawn kal lo tia Bible in min hrilh hi a tak sia hria ang che. Naktukah decision ka siam mai ang. Thla khat hnuah ka siam mai ang. Kum khat hnuah Lal Isu ka la zum zui mai ang che. Tunah rih chuan khawvel hi ka la thla hlel. Tunah chuan ka nulatna hi ka la vui liam phal lo. Tunah chuan i tana zawng zawng hlan chu ka la ui deuh, ka la in ui deuh. Khawvel chen ka la chak, khawvel enjoy ka la chak i ti anih chuanin lei duh thlanna. Mahse hei hi hre rawh. I duh hun hunah Pathian hi a out, i out ei dawn lo tih hi hria ang che. I duh hun hunah Lalpa tunah ka inpei min chhandam rawh le i ti thei dawn lo ania aw. Tunah ka hman e min ti piang thar rawh le i ti thei lo tih hi hria ang che. Lal a ni, a thu ber. A koh lai ngai pawimawh lo a nih chuan maw i koh hunah hian a ngai pawimawh lo ang che tih hi hlau ang che. A koh lai i ei that duh lo chuan i mang an ni a lo thlen huna phili a Lalpa i tih hunah hian a ngawihsan ang che anga a hawisan ang che tih hi hlau hle rawh. Chu ni chu mi tam tak tan chuan a rawn her tlat tawh a nih chu. Zarinah hian Lalpa hian tumah hi kan boral a duh lo tih hi hria ang u. Chuvangin a dawh thei em em a, min hmangaih a, min nghak a ni mahse langin tawp chin nei lovin min nghak dawn lo tih hi i hria ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tam tak chuan hun an nei maw an ti. An neih tlen zia hian an hre lo a nih chu. A, ka la naupang alawm, kum 20 chauh ka nia. My life is ahead of me maw. Nun kum ka la ngah lutuk. Oh, tar pawh ka la ni hlei nem. Tar hunah Pathian te chu kan la ngaihsak ang chu. Te an ti mai mai zel a. Mahse an hre lo. Tuman kan hre lo. Tichuan helai hianin mitin an thil tih rah ang zelin a va pawimawh em. Lal Isua mi a awm reng chuanin thlarau rah hian nunah hian a rawn chhuak ngei ngei. Hmangaihna a nunah hmuh tur awm tlat a nih chu. Tukin zingah ka Bible study na hian zingah hian thuthlung hlui ka chhiar mek a. Samuela pakhatna bung 20 ka chhiar a. Ta chuanin a ngaihnawm hi ka ti em em mai a chhan chu nimin a ni mai thei aw ka hre chiang leh tawh lo. Jonathan leh Davida in hmangaihna kha lo va han ril em. Thlarau Thianghlimin min tih nun sak a, ni dangah pawh ka chhiar fo vo eng emaw zat ka chhiar tawh kha lai kha. Mahse, nimin tu ka min Pathianin a min pawl a, an nuna an inhmangaihna zir tur min zirtir ang kha a lawm lo a nih chu. Bible in a ziak danah chuan Jonathan-a chuan ama nunna a hmangaih ang tlukin Davida a hmangaih a ti. Chu chu thuthlung tharah chuan Lal Isua chuan nangmah in hmangaih ni veng te hmangaih rawh tih kha nih chu. A van mawi em an in hmangaihna kha tiraw. Davida chuanin, Kei hian ka bawhchhia nih chuan maw, i pa tihhlum ngai lovin nangmah min khawih hlawm mai rawh, a ti a ni. I pa in min tha tum, a ti. Saula khan tha tum fein a khawh a khawh thin in hria. Ka rawh ka chhungah ramhuai lut a, Lalpa hriak thih kha a ngai thei lo a, a hua a, a thik a, tihhlum a duh a. Mahse Lalpa hriak thih a nih avangin Lalpan a veng a, a tihlum thei lo a ni. Tah chuan chu hmangaihna chu kan hmu a ni ta lo. Zaninah hian Pathian hmangaihna hian kan khat ve em le? Davida leh Jonathana in hmangaihna hi a lo van mawi em? Thu an thlung a. Jonathana chuanin Davida hmelma te zawng zawng Lalpana a tih boral hnuah chuan thianpa ka fate kha i la hre reng dawn nia ti. Ka thlah te thlengin i la hre reng dawn nia tia. Davida chuan chu thutiam chu a hlen. A fapa Mephibosheth-a kha a dawhkan a kil tir ve anih kha. Maw ke bai leh nghal. Aw. Zanin ah hian kan hriat tur chu Pathian nena kan inpawl chuanin chu hmangaihna nun, unaute hmangaihna nun te, Pathian hmangaihna nun te, hmelma thlenga hmangaih theihna hi Lalpa hianin min pe thin a nih chu. Kan nun hi a rah chhuahna tur chuan maw a rah chhuah tirtu hi kan zawm tlat a ngai. Amah i zawm reng loh chuan maw nang chuan nunna i nei lo tih hi hria ang che. Kei pawn ka nei lo. Kan thatna hi chuan maw a daih rei lo lutuk. Pathian kan hnaih a amah kan awm tlat erawh chuan ama thatna hi kan nunah hian a luang lut a, chu chu lawm luang chhuak a khawvel eng kan nihna dan chu. Amah kan awm reng loh chuanin maw keini chu mahni hmasial aw kan lei bawlhhlawh bawk si, kan rilru bawlhhlawh bawk si, kan bengah hian thil bawlhhlawh kan thun hnem bawk si, kan mit atangin thil bawlhhlawh a lut hnem bawk si, a chitin reng mai hian sual hian min fan chhuak a, hlu chhe tawh kan ni tlat a. Mahse Lal Isua nunna petu nunna bulpui chu kan zawm tlat chuan amah nunna, amah hmangaihna te, amah thatna te, amah inremna te, amah inngaihtlawmna te kha kan nunah hian a rawn luang lut reng a, chapo mah ila min ti tlawm leh thin a, mahni hma lo sial leh thin mah ila maw, midangte hmangaih hi min zirtir leh thin a nih chu. A ni tiraw, dik tak chuan mahni hma kan sial vek ke bawk a ni tho, kan bang chuang lo. Mahni hma kan sial vek. Mahse mahni thihsan hi Lalpan min zirtir tlat a nih chu. Mahni nawmna ngaihtuah tawh lova midang te ina Pathian thu an hriat a, an hlawkpui a, chatuana nunna neih theihna tur atan chu Krista rilru chu i tawmpui theihna turin nitin Lalpan a chhiat ang che nga a din thar dawn che. Chuvain chu thiahna ramah chuanin a hruai dawn che a ni. Amah i awm reng chuan nangmah chinral ngai kha a chingral ang a, a nunze mawi tak kha nangmah rawn par chhuak dawn a, chu chu a ni an thil tih rang zel a ti. Mahse a ra that loh ve thung chuan kih a hma bak a nih chu. Amah kan awm loh chuan enge rawn rah chhuak ang tih sa hlir kha ni mai. Huatna te, mahni hmasialna te, khang khan it sikna te, khang kha rawn chhuak rawn chhuak anga chuta tang chuan mi relna te, taina te, khang zawng zawng kha rawn chhuak anga huatna ten kan khat anga, tual thahna ten kan rilru khat anga, it sikna ten a khat anga, duhamna ten a khat anga, chuan a tawpah chuan chatuan boralna a ni. Chuvangin mitin an awm dan ang zel kan sawi fiah tawh. An thil tih rang zel rah hi a en dawn, a tha nge tha lo? Kan rawngbawlna hian eng ang rah nge chhuah? Kan rawngbawlna kal tlang hian mi engzatin nge thu tak pawh a chatuana nunna hmu? Chu chu Lalpan a teh dawn. Pathumnaah chuanin thil rang zel a pe tura rilru en chhuak tu a ti nih chu. He kan rilru chuang tuahna ngaihtuahna ramah hi Lalpan a ngai pawimawh khawp. A huat ber zinga pakhat chu thufingte bungruk chang 16, 17, 18, 19 chang li kha chhiar latah chuan thil pasarih, thil paruk Lalpan a huat zawng tak a awm a, paruk, a paruk a huat zawng tak a awm a, pasarih a ten zawng tak a awm a, chung chu enge pakhatah chuan mit chapo te, lei daw thei te tawh a rawn sawi thla zel ta mahse thil tha lo suangtuah thin thinlung te a ti. Chuvain thil tha lo suang tuah thin thinlunga hi Lalpa hian a haw tak zet a, a ten a nih chu. Zaninah hian kan rilru ngaihtuahna hi Lalpa hian a hmu vek a, a ten ve ngem? Nge lawm ang? Kan rilru ngaihtuahna hi Lalpa hian rorel a nih ah chuan a buk tel dawn a nih chu. A duh zawng ka tih lai khan eng rilru nge ka put? Ka tih that zia hi min rawn hmu sela keimah min fak sela tih rilru nge ka put a. Lalpana a rawngbâwl min phalsak ve avanga lawm taka rawngbâwlna rilru pu chunga rawngbâwl ka ni. Chung chu Lalpana rawn buk dawn a nih chu. Tunah rih chuan a la lang lo ang. Mahse hei hre rawh, Pathianin i chungchang ziakna buah hian chung chu a record tir vek a van tir koh te hi. Kan rilru put ziah nen lam hian a record tir a nih chu. Chuangin kan suang tuahna ram hi Krista thu awih nasa lah hian hruai hi van pawimawh em tilo. Hruai zel ang u. Tirhkoh Paula chuan in Korinth thawn hnihna bung sawm chang li ah chuan kan in ral thuam keini in ral thuamna te chu tisa mi ni si lo a ti. Khawvel ral thuam hemi khan daih te khang kha ni lo, thal te silai te ni lo. Kulpui nghet kulpui nghet tak te chhiatna tura Pathian zarah thil ti thei tak a ni ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hian min va han thuam chah em tiraw. He rilru ngaihtuahna nen lama thunun theihna turin ralthuam min pe tihna a nih chu. A chhan chu ti hian a sawi zui chang ngana kha. Chutichuan hnialna leh Pathian hriatna dal tura sang taka kul ringe rem chho piang te chu kan hriat a, ngaihtuahna tinreng Krista thu awihna salah kan hruai thin a ti. A va pawimawh em? Ka unau, i rilru suangtuahna hi i thunun loh chuan i inthunun thei ngai lo ang. Hei hi thunun a ngai. Hetah hian huatna a piang thin tiraw? Hetah hian, hetah hian, aw duamna te, khawvel thil hisap vak vakna te, engtinge kan in kan zau ang, engtinge hlawh ka neih leh ka ka pun ang, engtinge kan sum neih hi ka pei pun ang, engtinge, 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 aw. Eng, eng chhut nan nge i rilru hi hman tam ber zaninah hian inchhut ve teh le. I rilru ngaihtuahna hi Pathian lawm zawng lam a ni em? Psalm pakhatna kan chhiar chuan a lawmna chu Lalpa dan a ni zawk eng maw? A dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin a ti. Hetia thu mai mai pawhin Pathian dan a ngaihtuah a nih chu. Bible chang a ngaihtuah char char a, Pathian a pawl a, Thlarau Thiangin pawlna chang bawk a, a van nuam em tiraw? Chu nun chu i nei ve em? Nge ni khawvel thil te i ngaihtuah i pik telh telh? I neih loh zia leh mi neih nun zia i hmu a, i awt bawk si, i nei thei bawk si lo a, chu chuan eng nge hrin rual awhna leh chung pikna pik telh telh a, i rilru a hah telh telh a. Lal Isua lam i hawi ve thung erawh chuanin i nei a nih pawhin i nei lo a nih pawhin i nei emaw neih loh khan i nun a rawn tibuai lo telh telh a, i lawmna chu Lalpa dan a ni zawk thin a nih chu. Lo nau, i rilru hi eng lamah nge suk thlek tir tihah hian thu i nei tih lo hria ang che. A, ka, ka, ka ti thei lo alawm, ngaihtuahna te chu, rilru te chu thunun theih hleih nem, an ti thin tiraw? A theih. A theih vek. Theih mai pawh ni lovin thunun a ngai zawk. A chhan chu he suangtuahna ramah hi ka thunun loh chuan Setana'n min thunun sak dawn. I thunun loh chuan sualin a thunun sak dawn che. Pathian duhzawng ngaih awmzia chu hei hi a ni. Pathian duhzawng ngaihtuah tura i sawi zawi a nih loh chuan Setana hian khawvel thil leh sual lam ngaihtuah turin a sawi zawi sak dawn che. A pawh pen sak dawn che. Tin, kan suangtuahna ramah hian Setana hian suangtuahna ngaihtuahna a dah thei tih hi hriat tur. I rilru ngaihtuahna a hre lo, mahse ngaihtuahna a rawn thun thei thung. Chu chu ti thei. I thil hmuh tawh te hmang te, thil hrang hrang hmangin aw, khang kha ti ve thei tlat. Mahse i rilru ngaihtuahna hi chu a hre lo. A tawp ber leh pawimawh ber. Rilru en chhuaktu thinlung fiahtu a ti. He thinlung fiahna ram hi chu ti hian sawi ta ila, eng ang thinlung pumi nge kan nih? Davida chu Pathianin ka thinlung ang pumi a ni a ti. Tro, engvai nge tih? A tha famkim emi? Tha famkim lo, sual a tlu kan hria. Mahse a thinlung ang pumi a tih awmzia chu sual a tlu pawh khan sual ang khan ama enge reputation maw? Ama hming hliau tur leh mi nan lawm leh lawm loh turah khan a buai lova Saula kha, ah, Davida kha Saul ang khan. Davida kha thil a tisual tih hriat khan, ui ka mualpho mai ang a tih khan a hlau lova. Pathian pawi a sawi tih hriain, i chungai chung chauh a thil ka tisual a, i mithmuh a thil tenawm tak chu ka ti ta a, ro i rel a thiam i chan theih nan a ti a ni. Eng nge sawi awmzia in man em? Pathian pawi a sawi tih kha inpawm hmiah. Saula kha chuan thil a bawh a thi chhia eng nge a bawh chhia a Pathian thupek a zawm lo a mahse leng chhuan lam fahrah te te siam char char aw ka ti alawm ka ti alawm ka zawm alawm a ti a ani le khawi nge bawng bu chu khawi tawng nge kha kha that vek rawh ti ni lawm ni chhiar ula lalpan that vek rawh ti ran rual te nen lam khan that chimit vek rawh ti a a zawm famkim lo Pathian thu awi hi maw a zat ve zawmah hian a lawm lo tih hi hria ang u. Kan zawm dawn a nih chuan za a za kan zawm a ngai. Ti rawh min tih hi, ti rawh min tih ang chiah a kan ti a ngai Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring chuan maw negotiate kan tum thin. Tawrh negotiate awmzia chu enge? Lalpa helai hi chu rem lo em em maw heti hian min tihsak lo, heti heti zawng hian hei chu khir em mai heti zawng deuh hian hei chu zahthlak em mai zahthlak lo zawng deuh hian kan tia rem hi kan lo ruat pui char char zel a ni. Mahse chu chu kan Pathian kalphung a ni lo tih hi hria ang. Pathian thu chu awih tawrh mai tur kha kha lawm ber. Mahse man pek a ngai. A thu kan awih chuan huat kan hlawh dawn. Chu chu hriat tur. Khawvel hian maw thu tak hi ngaithla peih lo ka hrilh tawp mai ang chu. Mihring tisai hian Pathian thu tak hi a mil lo. A rem ve thei lo. A hawt tak. A do bur. A ngai thei lo. Hmu chiang khawp mai chu chu. Hei kha chu YouTube ah hian um, Canada ram khawpui ber Toronto ah hianin mawngkaw hur kawn ti tawh mai ang aw mawngkaw hur ho chet tlatna hmun a ni ta chumi kawnah chuanin i rawngbawl tur rual ho khan pastor ho khanin an va kal a chanchin tha hrilh an tum a nih chu mic nen khan an in ring vek tawh a chuan I mahse an puan hma khan an an in din hual a, an din kual a, an tawngtai a nih chu. Chuan pakhat khan video khan a capture chat chat a. Chuan mawngkaw hur ho kha khati an tawngtai lai khan lal tawngtai an sawi lai khanin an rawn kal an hual ta tuau tuau a, maw God is love tih te khan tar ve a, rainbow lem te khan rawn tar a. Awmzia chu maw God is love an tih awmzia chu a tenawmin a herh zia chu maw keini mawngkaw hur pawh hi min hmangaih alawm. A mihring kha chu hmangaih e, mahse mawngkaw hurna khi chu a haw tak tih hriat tur. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sual hmangaih anga kan Pathian kan chhuah a nih chuanin Pathian hming kan sawi chhia tih hi hriat tur. Sual a ngei thei lo. Chatuanin a ngei thei dawn lo tih lo hria ang che. A hmangaih che chuvangin sim rawh ti zawk che. Lalpa chu fakin awm rawh se. A huat zawng tak i sim loh chuanin a huata te hmunah a paih dawn che tih hria ang che. Tumah hi duhsak bik min nei dawn lo. Kal hrep tawh pawh hi maw suala kan tlu leh nih chuanin kan tih tawh zawng zawng kha pakhat mah chhiar dawn lo tih hi Ezekiel a bung 18 chang 24 ah a inziak. Nangmah in lo zir ve keuh keuh la. A fiah lutuk a hrilhfiah leh chuan hi ngai loin ka hria khalai chang kher kha chu. Tam tak chuan concession awm te an ring a tiro. A kum sawm a rawng a lo bawl ve tawh a, nia tawp lamah kha chuan zu te in ta, hmeichhia nen khan a tal hiar ta, mahse zangena Pathianin a kum sawm Lalpa rawng tha taka lo bawlna bawl tawhna avang khan Lalpan a ngaidam hramin a ngaihna thiam hi ka ring ve tlat te hi kan ti rawm rawm a, mihring tehna a ni. Pathian thuah chutiang chu awm lo. A thil tih that kha pakhat mah hriat a ni tawh lo ang a ti hmiah. Lo naute u bul tan bul tan that hi vanram kaina a ni lo va, a tawp thleng a rinawm a ngai. A tawp thleng a tlan a ngai tih lo hria ang che. Rawng i lo bawl tawhna te, i lo bei that nawhna te, maw i lo chan tawhna zawng zawng a kha A hnu lampang a khawvel ei tlan leh si a, i chan tawh zawng zawng ah kha i va ham leh nih si chuanin pakhat mah kha Lalpa atana i lo kalsan tawh leh i tih that a kha Lalpan a chhiar tel dawn lo tih hria ang che. Chuvangin zanin ah hian a lama rilru dik tak kan put theih nan Lalpan min buatsaih rawh se. Thinlung fiah tu a ni tih hi hria ang u. Davida kha Lalpan a fiah. Beram a enkawl lai khan a fiah daih tawh. A nunna thapin a beram te chhanhim thin te ro. Chu thinlung chu lawm Lalpan a hmuh a, a mi Israel te beram pu atana a thlan takna chhan chu. Beram mai mai mah a nunna thap a, sakei bak nei te in an seh tawh pawh chhuh let chak a, an rawn bei let a nih pawh an baksam a tham a, sawi sahlum thak duh Davida kha lawm Pathianin a mi Israel te enkawl tur a duh chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thinlung thianghlim in hrethiam tawh em ti kha. Pathian lama rilru sakhat pu tih na ni. Pathian hmangaih a mihring puite hmangaihtu hi thinlung thianghlim chu ni e. Chu vain zanin ah hian Pathian duhzawng a tha lawm tlak leh that famkim chu kan hriat fiah theih nana duhzawng hi zir ang u. Kan rilru hi nitirin siam tharin awm rawh se. Lal Isua hian i awm reng ang u, i pawl ang u, a duhdan zir tumin a ke bulah hian i thu pe ang u. Chuta chang chuan thianghlimna kawngah Lalpan min hruai ang. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan Lal min mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Kan pa kan lawm e. Kan thil tih te i hria. A tha nge tha lo pawh i hria. Eng rilru pu kan tih nge pawh i hria. Eng thinlung pu in nge kan tih pawh i hria. Tin, kan thil tih hian eng rah nge chhuah tih hi i en ber bawk. Zaninah hian Lalpa mahni'n bum lo turin i fate hi min kai harh ang che. Rorelna ni ah hian thawkrim inti ve si hian lawmman chan vekin boral turte zingah hian Lalpa kan tel palh ang tih van hlauhawm em. Tin kan boral lo nih pawn lawmman chan veka hrem hmun a tla lek lek anga i ram kan luh chuan a va han pawi dawn em. Sut leh thei ni dawn si lo va. Siam tha leh turin khawvelah hian a kir leh thei dawn si lo va ni Lalpa. Chuvangin he leh kan awm lai ngeia ro min rel sak dan tur i thu a min hrilh hi ngaihven leh zual turin min pui ang che. Chutiang ang taka he khawvela kan cham chhunga i rawngbâwl tur leh i mit tlunga nung tur leh rah duhawm tak lo chhuah a, i hming ti bawrh bangtu ni lova ti zahawmtu kan lo nih theih nan thutak zawng zawng i thlarauin min hruai ang che. Chung zawng zawng chu thisena min tlantu kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che.